tin là chuan number real number how kha number line a ending e kan zon chuang ti kha zona kha thei ta ni chuan ta hian zona example a locate 1.62 ron ti ta 1.62 chu number line a ending e kan zon huang kan ti chuan number line han ziak phut tai la hei kan number line kan nei chu ni ta chuan in 1.62 chu 1 a in 1.62 chu tam zo ka tro chiang renga 0.62 in tam zo ka zia chu 1.62 hi 1 le 2 in ka ra don ti na in ta chuan en len na ta tho dang an hrevek nga he tami he lai in ka ra hi en len na kan en chuan point chi sang kha la ve le thei ta chung hau chu 1 le 2 in ka ra hian 1.2 te 1.1 1.2 1.3 thì kal chho char ta ni chuanin heta hian kan hmu thei chu 1.6 chu heta hian kan nei ta tro 1.6 kan nei hi zia chu 1.6 hi 0.02 in atama zia chu 1.6 le 1.7 in kara hian ve le don ti na nia chu wang chuan 1.6 le 1.7 kar hi kan en lian le ta chuan chu ta number kan hmu chu hian 1.61 in tana 1.62 1.63 1.64 kan 1.65 khana chho char don ta ni khan top chin nei lawin ti khan kan zuk en char thei ta ni chuan in heta kan hmu ta ka chu 1.62 kha hei kan nei chu ni ta kha number line hmanga real number kan zon chhuat dan chu ni ta ni root 2 irrational number ho number line a da dan kan enon hemi tinan hian compass vel kha manangai wangin whiteboard board vela han ti kha rem chang vak lo chu wang chuan ti hian kan han ti zoi do ni hamasa in number line ending irrational number ho hi kan dang kan ti chuan number line mas kan zek nga taro number line kan ronga hei hi 1 ta se 2 3 ti khan a chho zo in kal don ta heta kan khoi tur hi positive irrational number ni wangin negative lampang chu kan khoi lo nga ta hian 0 nga taro 1 2 3 ti khan om do ni chuanin ending root 2 hi kan zonam kan ti chuan ama sain kan compass kha kan langa compass pan dan kha chu kan hreto in ka ringa helaya 1 a hian zoom hian kan hatangat hian chuanin hemi kan koi kau tur kha 0 le 1 in kar rem chang lai anuam kan ti to hetia hanrina anuam kan ti tok na turanga khan kan ti mai do ni chuanin hian semicircle kan ronga hian tero tikhuan semicircle kan draw ni chuan 1 hi a center ani a chuanin next step a chuan helai ding lampang semicircle ina number line a azuk to na lai hian zoom lai hi thian kan han ta anga chuan semicircle a hian thian kan han thai keu do ni hemi kan thai keu hi arc kan tia arc an tia chumi chu ama sai kan hre tur chu helaya kan te to helaya rinna kan nana kan han kha a top thlengin a zau zong khain ang char tu ni koi dang lam vak lo tu ni ani lo chuan kan thil hmu tumang kha kan hmu thei dawn lo ni ti chuan ti khan arc semicircle kan draw a intersect na lai tak point lai tak a hian a zoom kha kan da lenga chuanin he lampang a hian tikhuan a vei lampang semicircle a khuan arc kan va draw le dawn ti chuanin hemi hnuah hian 1 chung lai velanga hian hetiang kan rin dawn ni heti hian chuanin next step a vei lampang
arc le semicircle in to na lai tai tak point a khang kan thian kan da lenga ti chuanin heta hetlai arc nen hian situin thian kan ro le don chuanin hei enge inting kan hmu thei tak kan ti chuan helai arc le ve in to na lai tak point hi helai hi kan point kan zon hmu du chu ni ta a chuan hemi point hi helai one nen hian scaling kan rin zamang chuanin hei hi perpendicular line kan ti chun ta perpendicular line in nga ti kan ti in chan kan ti chuan i hemi number line ale hemi line kan draw chu pa hi hemi inkar angle hi 90 degree ni wang ni khang ho inkar line pa inkar 90 degree reng reng ka chu perpendicular line kan ti kha mai ta chuanin next step a helaya 0 le 1 inkar hi compass in ti hian a zau zong kan la chuanin 1 a kan khat lenga number helaya kan line rin thar nen hian arc kan va siam ve le don ni chuanin tikhan anin to na lai tak hemi line le tuna line kan rin in to na lai takha helai hi lo ni ta ni chuanin hemi line a hian kan sen thlok ni nen chiang tai la khu khut lai khu helai hi ein to na khani ta ni taro chuanin helai in to na lai le 0 nen hian kan rin som do ni hetian scale in uluk teu in kan tinga kan thai zom ta tikhan chuan helai line hi tuna kan rin thar che kha root 2 ani hei nga tinga nin chan kan ti chuan Pythagoras theorem kan hmu thei kina kan soinga a chan aron chan chu kan hriat angin 0 le 1 inkar chu a zau zong chu 1 mai tang taro chu tiang zelin 1 le 2 inkar chu 1 chan chu 2 minus 1 1 mai ta chuan heta hian compass khang kan te taro 0 le 1 inkar kha kan te a zia chu a zau zong kha 1 a kan kuaya kalai kha helam pang zau zong 1 ni tur khang kan han thai ti na mai khan ta chuan helai zau zong hi 1 ni ta ni chuan thian an entai la pai theorem kan ti nga taro Pythagoras theorem a chuan hypotenuse square equal to perpendicular square plus base square kan nei ta ni chuanin hei root 2 hi helai line zau zong hi sei zong hi root 2 ni ti khala ula shelo tai la taro ti chuanin heta hemi triangle kan hmu thei chu hemi triangle tanga kan du chu hemi hypotenuse hi ni hemi sei zong hi mo chuan chumi chu h helai Pythagoras theorem kan h hi kan zon hmu chu an ta ni du chu an ta ni chuan given a hian p a hian 1 kan nei a base a po 1 kan nei taro chuan a value kan putanga 1 square plus 1 square kan h square chu 1 plus 1 ni nga taro 1 plus 1 chu 2 mai ta chuan helai h a power square on hi entinge h chi kha kan du ni box ya kan chan tir nga ti chuan le lama kan solnga root in kal phei nga taro root in kal phei nga chuanin root 2 kan nei ta ni zia chu hemi root 2 kan ti thei root 2 kan ti theina chan chu a base le a b le p hi 1 ve ve an ni a chu wang chuan Pythagoras theorem kan chaw khan h a hian root 2 kan hmu thei ta ni khami wanga root 2 ani ti kha kan soi thei ta ti chuanin hian number line a root 2 omna kha kan hret tu kha ani wangin helai zau zong hi hian compassing kan tenga compassing kan tenga ti chuan 0 tang khan tian number line nen arc kan va siam don chuan helai number line le arc in to na lai point hi kan
number line a root 2 om na chun mai ta ni tikhanin hemi Pythagoras theorem hang hian antinga root 3 te kan lo zong du kha kan lo zong du mai thea h square equal to b square plus b square kan hria tro hemi hang hian root 3 nothing e zo na om mai thea heta hian nothing e 1 atang hian perpendicular line kan draw chang kan ti chuan 1 kan draw lo kha chuan 2 kan va draw dei kha chuan antinan base a hian 2 ni dei don ni tro chuan in base a hian 2 kha ni dei don ta chuan he lai zau zong kha kan la le ta ni chuan ti khan apa ngai chi kan ti dan thau khan an ti le tai la 2 ve chuang ma tro 2 square 2 4 plus 4 draw chuan in zia chu h a root 8 chok dei don ni khanin hemi b le b danglam a zir zel khan kan root kan root du kha kan hu thea ti chuan in khami khang p le b kan hu kha antinan heta hian root 3 kan lo hmu du ta ni root 3 kan hmu du chuan perpendicular emo helai perpendicular line a emo base a hian 2 lo da tai la base a 2 lo da tai la chuan p a 1 lo da tai la square tai la tro plus 1 square plus 1 square chu 1 plus 4 equal to 5 nia h square kha root a chan chuan root 5 an ta chuan in question a root 5 zong ro kha ron ti ta ni khan root 5 kan zon chhuat theina na kan perpendicular line le kan base point om du na kha kan hre thei ta ni chuan he root 5 hian zong tai la draw number line a han hian an draw le thei tai la khan 1 2 3 ni ka ro chuan in heta hian kan soi tong khan p a 1 kan la dona chuan base a arrow thung hi chuan 2 kan la dawn ni zia chu helai 2 a hian 90 degree kan zonga apa ngai ama satira kan soyang bok khan kan tinga kan ronga tro chuanin an le lampanga tang khan kan ro lenga khan 90 degree kan zong dawn ni khan kan hmu chu ni ta in point lai tak kha kan thai nga chuan line in kan rin thla dawn ni chuan hei hi kan perpendicular line chu ni ta chuan in kan siam khan p a hian 1 kha kan du wangin 1 compassing kan kuai zawang tro chuan mi p line a hian thian kan thai dawn ni chuan hei point kan langa 0 nen kan rin zom le anga khan chuanin hei hi zia chu hemin kar hi 2 ne tro hemin kar hi 1 ania kan 1 chu kan p khan ta kan b chu kan 2 chu kan b khan ta ni hei ta hian p a 1 1 tro p a 1 kan la chuan b a 2 kan la 2 tro chuanin Pythagoras theorem kan chaw khan b a 2 kan la ka p a 1 kan la khan h a 5 kan hmu ta ti nan chu chuan number line a root 5 kha zong ro kha ti wangin hemin kar zau zong kan la nga ti hian chuan number line kan rin zoma chuan helai rin zom na lai tak chu lai hi kan root 5 om na chun ta tin kha lo ni ta ni zia chu root 5 chu rational number 2 le 3 in kara
lo om ta tinan kan soi thei tinan chu kha kha irrational number root nei ho number line a kan represent dan chu ni